Awle hei vawiinnia an rawngbawltu te rawngbawlpui tena tunlai khawvel hri leng mek ram hrang hrangin a kan buaipui leh kan manganpui Pathian biakinn pawh thleng thei lova hun kan hman laiin he mi chungchang thua thlamuanna te Rinna kawngah te hmasawnna kan neih theihna beiseiin Pathian thu sawina hun te an han buatsaih hi a lawmawm hlein ka hria a, inchungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tichuan, vawinia Pathian thu kan ngaihthlak tur atan kan duh a chu Genesis bung 19 chang 17 thu, Lota te chhungkua chungchang thu-ah Vantirhkovin, I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnunglam hawi suh la, phai zo reng rengah hian ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a tih thu hmang hian tawi tein han sawi kan tum anga tha ange. Tichuan khalai thu kha ka chhiar nghal mai ni sela a tha ange. Tichuan hei tunlaiah khawvel ram hrang hrangin kan buaipui a, keini India ram mai ni lo, kan Mizoram chhungah pawh kan buaipui a. Tichuan Covid 19 kan ti a, mi tam takin nunna an chan a, ram a mang ang a, a rum a, lockdown te a puang a, mahni duhna hmun leh mahni chakna hmun pawh pan thei lovin leh Pathian biakinn pawh pan thei lovin kan hun kan nun kan hmang mek a ni. Chumi ah chuan he hri lo leng mekin a ringtute, mihringte min tih manganna karah hian ringtute tana kan tih tur leh kan rilru awm se tih kan duh a chu, I nunna turin tlan chhuak rawh. I hnunglam hawi suh la phai zo reng rengah hian ding hek suh tih laia hi. Kan duh chu a ni a. Tichuan, Thuhriltu bungkhat chang 17 atanga 18 ah chuan ka rilru hi finna leh finna hre tur leh atna fin lohna hre tur pawhin ka hmang a. Hei pawh hi thil lo thlawn mai a ni tih ka hre ta. Finna a nasat poh leh buaina a pung a, hriatna a pun poh leh manganna a pung tih hi I kan la chhuak tel duh a. Tichuan tunlaia hri lo leng mek kan mang anpuia hi Lal Isua Krista lo kal lehna ni ti hnaitu a ni a. Tichuan Chanchin Tha Luka ziakah chuan bung 21 chang 11 ah chuan Lir te a ngheng anga, hmun hrang hrangah ṭam te a tla anga, hri te a leng bawk ang tih hi Lal Isua'n a lo sawi a. Chu chu nau vei ṭan tirh a ni ang tih hi Lal Isua'n a sawi chhunzawm chu a ni bawk a ni. Chumi a nih avang chuan tunlaia hri leng kan tih hi Lal Isua Krista lo kal lehna ni ti hnaitu a ni a, nau vei ṭan tirhna kan awm tawh a ni tih hi mitin te hian hria ila. Nuin nau a hrin dawn chuan a hrin hmain a vei lawk thin a, a vei hun a lo thlen tawh chuan a hrin a hnai tawh a, a lo na tial tial a tichuan a lo hring chhuak ang khan. Lal Isua Krista khawvela a mi thianghlimte lam tura a lo kal lehna ni a hnai tawh a ni tih hi he hrileng atang hian kan ngaihtuahna a lo awm sela. Chumi a nih avang chuan he hri lo lenga ram Khawtlang chhung tin te, mi tin te, mang anga rilru ngaihtuahna kan sen lai hian kan taksa, kan nunna ringawt ngaihtuah lovin chungah zawng zawng aia pawimawh zawk kan thlarau chhanhim a chhandam a nih theihna tur atan chuan i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi kan thinlung a awm sela. Khawvel sualna leh khawvel bawlhhlawhna chi hrang hrang Khawvel nawmchenna chi hrang hrang lak ata hi tlan chhuak ila, he hri lo leng mek avanga kan manganna leh kan lungaihna hian Pathian min hnaihtir sela, tuna kan dinhmun ai hian Pathian lamah kan rinna ti nghet sauh sauh ila, chhung tinte hian he mi avang hian Pathian biakinn hi thleng thei lo mah ila, Pathian biakinn hi thleng zo lo mah ila, chhung tinten mahni inchhungah He hri lo leng mek avanga kan mang anna hian chhung inkhawm te, chhungkua Pathian kan biakna te, chhungkua a Pathian nena kan hlanna te hi chumi kawngah chuan hmasawnna leh chakna thar min thlen sela tih hi tukin vawiin ni ah hian ka inchah duh a. Chutiang tur chuan Josua'n kei leh ka chhungte chungin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn a tih ang khan mahni chhungkua theuhah thahnem ngai leh zual a, Pathian biakna atana Pathian ngaih leh zualna atana hmang ila, khawvel sualna leh Pathian ngaihsak lohna khawvela kan chenna leh kan lo tlan tawhna zawng zawngah khan he hri hian min manin he hri avang hian ka nunna hial pawh lo chang pawh ni ila, Pathian hnenah ka thlarau chu chhandam a nih theihna tur atan i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi ka nun a awm se tiin tukin zingah hian ka inchah mawlh mawlh duh a ni. Tichuan he hri hian kan thei ang tawk a, kan phak ang tawk a, he hri laka inveng him tura ka inbuatsaih lai hian min kalkan lo pawh a lo ni thei e, tin min kalkan pawh a lo ni thei e. Chung zawng zawngah chuan he hri avanga kan manganna ah hian chi ai mai lova, kan rilru kan ngaihtuahna ti mang ang mai lova, Min chhanhim theitu leh min chhandam theitu Pathian a awm a ni tih hria a, chumi ah chuan Pathian kan hnaih sauh sauh hi kan duh tak meuh meuh a ni. Chumi ah chuan hla phuahtun manganna chungpikna a zual zel ang, rawn pan thuai rawh i hun a liam hma hian an lo ti ang khan manganna chungpikna te hi khawvelah hian a lo pung zel dawn a, a lo thleng zel dawn a. A lo zual zel dawn a ni tih hi hria ila, chu chu hun nung a lo thleng tur Lal Isua'n a lo sawi lawk a nih avangin chumiah chuan manganna chungpikna lo zual zel mah sela, Lal Isua Krista hnena chhandamna kan chan theihna tur atan rawn pan thuai rawh i hun a liam hma hian tiin hun tha Lalpan khawngaihna hun min hawn sak a, damna te hriselna tha min la pe a, kan nun min la zuah sak avang hian He hun tawi te kan neih chhung hian Lalpa lam hawi ila, Lalpa lam thlir ila, khawvel sualna leh bawlhhlawhna tinreng te tlansan ila tha in kan hria a. Tichuan Psalm number 700 chang 19 ah chuan, Chu veleh an buaina ah chuan Lalpa chu an au va, ani chuan an mang anna ata te chu a chhandam thin tih hi kan hmu bawk a ni. Chuvangin he hrilh a awm tak mai, a tihdamna tur damdawi mithiam ten an la siam chhuah theih loh ah hian khawvel pawh a mang ang a, a rum tak meuh meuh a. Ram ropui leh thil ti thei te pawh an ral leh thin khawvel ah hian tih angin ram ropui leh thil ti thei ber a an ngaih America ram te pawh tun hunah hian he natna Covid 19 hian a rum mek a. A sang tel teh meuh an thi a ni. Chumi-ah chuan khawvela ram ropui leh thil ti thei bera kan ngaih, khawvelin a kan thlir ber leh khawvel pa en a kan en Donald Trump-a pawh a mang ang a. Tichuan, inkharkhipna hun an siama pawh chu pawt sei lehin May thla thleng khian lockdown a puang hial a ni. Tichuan, Donald Trump ngei pawhin ram ropui leh thil ti thei tak tak hlauhawm tak tak te a a tukdawl mek laiin he natna lakah hi chuan ka tlawm a ni a ti a, chutiang hial chuan rilru a pu a mang ang tak meuh meuh a ni. Chumi a nih avang chuan he hrilhawm tak lo thleng mekah hian A, kan manganna ata, kan rilru hahna ata, kan buaina atang hian chhung ka tin leh mimal tin te hian Pathian hi a vil a, Pathian en ata tanpuina dil ila, he hri ti leh theitu leh ti kiam theitu awm chhun chu Lalpa kan Pathian Isua Krista chauh hi a ni tih hria ila, chumi ah chuan a hnen ata malsawmna leh tanpuina a thil tih theihna hi au ila, theihtawpin thahnem ngai takin Tun ai nasa leh zualin Pathian nena tawngtaiin Pathian hlan ila a, Pathian nena inhlan ila, tichuan Pathian nena ta tanpuina kan hmu ngei ang, kan mang anna ata hi Lalpa tanpuina kan hmu ngei ang tih hi kan thinlungin ring ila, theihtawp chhein Pathian chhanhimna leh Pathian chhandamna chan tumin inbuatsaih hmu khai. Thuhriltu kan chhirah khan finna a nasat poh leh buaina a pung a, hriatna a pun poh leh manganna tih ang khan mifing leh mithiam hriatna a lo pung chho zel a, chutih rual chuan finna a nasa a, hriatna a pung a, manganna leh buaina in kan khawvel hi a chim mek zel a ni. Chu chu Pathian thu ina min lo hrilh sa a nih avangin He mi kawngah hian kan innghahna tur leh kan belh tur ber leh kan tlan luhna ber tura chu Lalpa Pathian a ni tih hi hria ila. Chuvangin, kan buainaah hian Lalpa kan ava. Lalpa tanpuina Lalpa chhandamna kan chan theihna tur atan i nunna turin tlan chhuak rawh tih ang khan chhungkaw tin leh mimal tin te hian kan thlarau chhandamna tur mawlh mawlh hi ngaihtuah ila, kan thlarau chhanhim a nih theihna tur mawlh mawlh hi ngaihtuahin Lal Isua Krista nen i pan ang u tiin ka insawm duh a. Tichuan chumi piah lamah kan sawi leh duh a chu tunlai hrileng mek kan manganna leh kan lungaihna ata hi Humhima kan awm theihna tur atan Pathian a awm alawm tih ngawt hi a tawk mai chuang lo va. Tichuan, Tirhkoh Thianghlim Paula chuan, Mitin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se a tih ang khan, mi zawng zawng hnenah chuan pek tur a piang pe rawh u, leiman pekna tura hnenah chuan leiman pe ula, chhiah chawina tura hnenah chuan chhiah chawi ula, ṭih tura chu ṭih ula, pawisak tura chu pawisa rawh a tih hian, Kohhrana sakhuana kawnga kan roreltute chauh ni lovin khawvela kan roreltute leh hruaitute pawh hi an thu kan awihsak a, kan himna tur leh kan tana tha tur nia an hriatna kawngah hian a mipuite chhung tin hnena ngenna leh ruahmanna an siam tuna lockdown an puan mek ah te pawh hian kan himna tur atana inkharkhipa hi tha ber nia tuna khawvel ram ropui leh thil ti thei Hrang hrang te pawh ina an lo ruahman anga kan ram leh kan khawtlang pawh ina kan roreltu tena kan himna tur atana ruahmanna dan an siam te hi ngai pawimawh a zawm hrang hrang turin ringtute, kohhran hote chhungkaw tin te ka insawm a hei kan himna tur pakhat a ni a, roreltute leh ram hruaitute hmang hian Lalpan kan himna tura hi a min siam chak a min hmuh tir a ni tih hriain thuawina hi malsawmna a ni tih hre chung rengin kan nunna tur atana Lal Isua Krista bel chungin thuawina nun i nei ang u tiin Vainia hian ka insawm duh a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.